Ian nen lefa an chuan dun lai chuan king yan chuan in lama hadam tura ian chu cha ve mol molin thil thlenga omani chuan a sha tir ve zel tur thu a shila yan tan po chu tiang taka alaka king yan rin omna chu a mu mai hau lawa lom thu soi ngai na po a shalo hiale engki ma chatle vek huna din hun sang tak a phu angei pe ka du thu ba ka chutiang maya apa in adam chung rem taka thoka alodin company chu chan hlen mai chu atum lo hle in lama an ho nu chuan reporter tam takin an get bula an lo ngak reng ti chu an thlen phei ma chuan an mu a kalpel mai a har sadon ti sha in jawang chuan rahman na siamin yan ang chuan in chein reporter ho mu a amel thup tlatin atlan cheta a reporter ho po in ya ne muti in man mo takin an zui ve ngal ma se yan tak taki ro deliver boy anga in chein anin chunga chuan an kalbo zo nu chuan alut ve ta chawa jameng te ron langin anu borak chadon pui turin bathar lama an chwa puya Sister Huali anu anin kom lai chuan an pia dewa a phone chu phorin yan chu biak po atuma ma se ko la chang theilaw voi tam ko nan ma se a chang hau lawa jawming po angai chawak lo hle yan ron lang ve le thungin bang nge nga a chwa ta chu in a phone ri chu shereng ma se a chang theilaw jawming laka chuan chan na pek tur a shelawa lung che takin a chap ve ta hial Kya jen poron langin an office sami omlo na dewa chuan kalin jawming chu biak atum uka ma se doctor jaw biak masaka chatringin a bezui ta zok doctor jaw chuan phur taka phone chu lo changin kya jen po chuan tlang takin news an hmu to empty chu aron zota news thiar na hun po an nei meu lo thu ba ka signal an nei thatwak lo wang ani bok thu chu alo soya kya jen chuan yan le madam lin te chungchang news alwa khadan chu shil zui ngal zatin doctor jaw chuan makati khermaya yan enge antia zot vatin tuna chuan me pui laka ain lan ri lo thu chu a shil ve boka Jameng shil chungchanga po doctor jaw chuan anu en kola a thei to pa chwa lai ani bok nen chutiang thu a shele ani chuan a tor zo lo mai a lawa a thei chung thupri chu antum ta zoka anin biak top don chuan anin ngai thu te soin sui takin anin mangcha ve le thlap phone an da nuwa jameng po doctor jaw churon pan vatin kia jenem ni ti ron zot ve bokin anin kar hi alo phur pui ve em china Doctor Jaw nen po soidun ve in anu deuh chuan chol hadam ve turin Jawmeng chu a shil zui ta thunga yan po a thin rim na le a ril ro lak pen nan panching bek chu mangin a nek reng maya jawang chuan ngai twa hle ma se yan chuan a ril ro la pe nga tinwam thei tu berani thu soin tue in bak chu ei tur tak nyal po a ei duri hau lawa a phone na Jawmeng ron kol reng po chu ri reng ma se chan tum na anei ri lawa Atuk lama Jiang Je po apa Vice President Jiang Chuan nursing home lama run to in Jiang Je Chuan apa mu chuan alo du lo hle a Vice President Jiang Chuan Adam doi chaken sakte chu pe in damvat tur shilin Jiang Je chu chate te ya in biak na nei pui te ma se Jiang Je Chuan apa thil tum chu a shi chiang to in ama angni chu atum lo hle a engkim atana chatur veka ati thu te soin nakina ala sha thiam tur thu te shilin them viau ma se Jiang Je Chuan apa chu alo do hle thunga athil ti chan chu afa patan ni law ama tan chawati ani thu te soi khum ve bor borin thinrim takin anin nyala Vice President Jiang po a thinrim ve to hle Jiang Je chu azak do tyang ne na thau chuakin apa chu ka san tur ti in pa fa ni le po adu to lo thu chu a soi khuma Vice President Jiang po chuan thinrim takin a thutluk na po ma a thu a zom don lawani chuan a mel ma ani tur thu chu a soi khum ve ta mia Jiang Je la in a ril ru dik tak alang ta alo ngai me in apa chu ron kir to ho lo tur le mel ma an ni to thu shilin ama zok chuan bai au chung chuan ru ma chang chuan a chwa san ta maka apa chuan aw zui hle ma se a hoi kir du to law thinrim taka nursing home changa in khal chuakin a ke chu na ti hle bokin adom le wangwang china khopui lama in khal ho in sports center a te chuan a ril ru ti thoven na na kalma sa in fencing practice te chu anei le a
ma se a ke na ta wang chuan a duang takin a khel hlei thei me ulawe ni thar aron in her chhuaka Zhaoming te po ron langin yan chu angai twa hle a voice message thonin enge an ti le an ni lam chu an that thu ba ka angai thu te chu avashela yan tuk chhuan ei mek po jagwangan a phone ron pek chuan a kalyam ve le ban vatin Zhaoming voice message chu ngai thla in a lim pha ve em bok Jagwang alo le chuan Zhaoming laka chuan a ze bring thei do lo ti te soi du nin ya ne ro in engkim thlen ma a ho ma a kal bautir chan po engma she ve lo se a du wang alo ni a ama chau ani tak thu te soin Jagwang ero in amal lo thu le akyanga a omreng tur thu chu alo shila yan chu a in thlashungin anin lama ho zok mai tura shilin avela mi te chuan boina an thlen thei zia te shilma se Jagwang ero apate laka alo intiam to angeya adam chunga yana ta na apa chairman jaw laka uncle fangan ati angche a na tho adu ve thu chu alo soya yan tan chuan arin om hle yan po in athin lung takin lom thu chu a shel ve ta hiala an mani en thatu kha ala chui zui zel do nem ti ya zo chuan yan chuan ngai ven zel tura shilin ama rai tu te nen anin munge yanga tunge a phena om ti te chu man chwa ve ka du a boina chenfel dan tur ani a be sei bok jangje in yan ron to adu awang chuan Jagwang chu yan anga in chein anin kota reporter ho chu a chhai boi le peka reporter hawin Jagwang ngot ya ne motia an ngai ven lai chuan anin lama jangje chulutin ya na na kongka alo hona jangje mu chuan makati hle a nursing home om tura angai thu te soin jangje po bai au awalutin in tura ne yem ti zo tin zo in pui tura kala ni thu chu asoya yan po chau kala ma phein biara kol lai ho chu wala in chut khom na room lama chuan an shodun rana jangje chuan thil thleng te a sha thu soin yan chu a phok hle a Zhaoming in a sheve empty zo tin a boy ngal roi mai jangje chuan a sha lo thu lo shil ve vat bokin engtia omzel nge atum ti te chu azot boka ya na tan a hun ton mek chu hun har sa le thim takani ti sha in a thiam dan ang nem le fui tur chuan akal ve a yan po chuan Zhaoming in a sha ta du lo dan te a chan te chu alo shil ve boka ama to ka boina anga bok nen ngai to anga ya omle zel chu adu lo thu shelin jangje po in a sha thiam pui ve hle biar chu ri ru ti thoven nan tam tak in dunin an hlim ta phian maya tlailama chuan roi che takin anin thla ve thei ta sham Zhaoming te lam ron langin anu ta na a eitur siam sak a ruma chuan ron keng lutin anu chuan sofa a thu in chanchin thara lo ngai thlame ka Zhaoming in ama nge eitur siam sak chungai venin anu point atem china thiama ti ve hle chutia hlim taka anti ti mol la chuan news pang tu chuan yana te chanchin bok chu aron puang le a yan chu chairman Zhaobin Li fa padik tak ni lawin director Lin Niuling Children's Welfare Center nei tu fa pa zo ka ni thuron soin khotlang le sum do na lama po boina na sa tak a thlen thu te shanghai in ngong na sa tak ne ya share po atlak nyam na sa thuron puangin board member ten yana din huna changa an pai thak thu nen lam chuan an ron soi tamaya Zhaoming te nu fa chu TV lam mel tlok in makti na ba kan mela chuan na lang law Zhaoming chuan engtin nge an sha chwa thei ti chu aril ro om ma saberani a doctori ero Zhaobin Li fa pa ani lo ti thu chu ani ve thung Zhaoming chu man mo takin atlan chhuak zuya doctor Zhao ron lut po in Zhaoming plan chhuak vut chu melin doctor yi chu achana zot wata doctor yi chuan news chung chang chu lo shelin arangin doctor Zhao po in Zhaoming chu a zui ve ngal bok Zhaoming chu tuipui len theina a chuan lo thu in doctor Zhao azuk thlen thlak ve chuan Zhaoming chu aril ru na hle ti chu azuk mu a ya nan ama chawa atwar turmol chungai to in Dr. Zhawan alaka changa an thop chan te po shilma se Zhaoming chu alalung oi theilaw yan laka po ama mo berla ya akyang om chu thil poi mo berani thu te chap chwa wa shelin yanin hun kher taka ton la ya engma shelawa hlim taka alo om bik te chu indem hle in
Ian laka po alung oi kim chuang lawa Dr. Zhao chuan ian a thlir na chu sha thiampui ve turin lo ti ma se Zhao meng po chuan ama thlir na po hi engtin nge niang ti in Dr. Zhao chu akal san zui ta ngal anu room lama alu le chuan an thil ei tir po e zo lawin bathar lama alo thu chu a hmu a pan zuin anu chuan thu dikani empty in lo zot ve boka Zhao po in tlang takin yan le madam lin tenen tu ma shat lawa an thop thole engtin nge chanchin bumi ten an lo shat mai thei dan te chu a shat lo thu soin yan su aril rukil khata chuan om rengin anu bula chuan akyanga omadu thu chu a soi ta topa anu doctori po chuan yanan amamo turzia chu alo hmu mai bik lawa ba ka ama chawin tu na bok nen angai to ve le bok ama chu sister hwale doctor Zhao tenen omzo kan ni taboka Zhao meng chuan anu chungai to hle ma se anu eroin ama anga thil a thlen to don lo thu le re ru boi wang chawani thu lo soin afanu chu akal san le to don lo thu chu atiama Zhao meng po in thamwang takin akal san ngam ta chau Zhao meng chuan hu chuan doctor yi chuan aril ruwa Zhao meng chu bia in yanan Shanghai veng him tura amamo turzia chu alo hmu mai hau lawa Zhao meng nursing home chua san chia po chuan a ngonga yana chipe ka orle ta ka mi zung bun chu la chuakin amel wang nuwa akuta chuan abun zui tangal Dr. Zhao po in Zhao meng kirle to ti ashat nu lok chuan rang taka kya jen chu be ngalin Zhao meng in thu dik ashat chwa to thu te chu avashila a ho mek thu a shil bok kya jen chu aril ru boy kher mai nanu lama boy na zong nen Zhao meng alo ki rani chuan har sat na to thei te po chu shia in aril ru chu a ha hle a ma se dang turin engma ti then nei to law Dr. Zhao chu lo veng him tur cha in ama point en ko chatur le film khur turin a cha mol mola Zhao meng chu anin lama lu atum chuan get ma a reporter hawan tam ema wangin latta ka chang chuan an kal hun changin a bi le china an kal bo thei bok si lo nen vakal top mai tura thutluk na siamin a che son don cha tia chuan a hnung lama changin an ron chel thuta a hoile chuan kya jen lo ni Zhao meng chu alom hle a kya jen chuan Zhao meng chu angai to ema wangin alo kir chu atana that ber lo thu shil le shamin Zhao meng po in a chan na ngai bok pe in yana ma chawa atwar tur chu a phal ngang si law ina alu theinan chuan kya jen chuan a pui zui ta bok a reporter ID le camera lo keng thlap chu ni in Zhao meng chu lukhum khum tirin get nai lam mi hmu lo ni dawa chuan a kaltir ma sapota kongpuya chuak phein get ma a reporter ho shat ngei tur chuan Zhao meng tia kokin kongpui lama chuan Atlanta a rang takin midang ho po chuan ron ngai venin anon tlan phei ve ngala chuti lai chuan Zhao meng chuan get chu thleng phei ve thwain rang takin a honga alu zui ta bok in chunga lu chuan thut khom na roma ber bu lo le rem rum chu a hma sabera yan chungai to hle in a kau zui ta la ulawa in chung lam chu apan ngal bok yan toilet lo lok twar chu va hmu in a thei ang chuan a boi pui ve ngal boka yanan Zhao meng a hmu chuan roi deuh tak chungin engwanga lo kir nge ti zot pa chuan kirle turin atur ngala ator ang twar tir chu a phal hau si law Zhao meng po lulul ve tlatin engkim ma chon pui do thu te soin yan pum chu aron na deuh bok nen khuma amut pheya damdoi te pethwain yan po amu hil ve ta sham atuk lama rong tui takabolin hlim le phur takin tuk chuan chu an ei duna man lai huna kirle ang mayan ni yan chuan Zhao meng ku changa azung bun pe ka bun chu a hmu mai hau lawa engwanga bun le ta nge ti azo zui ta bok Zhao meng chuan tu em mo fapa ani wang ringot ta mangai ni lo thu le ama yan ani ang to pa mangai ni thu chiang ta ka shilin yan po a hlimin an bo rak chu anwam zwal hle a reporter ho omlo lai chuan Zhao meng te ei tur pe turin kya jen po aron kala ei tur kolan nei mumal to lo bok nen yan le Zhao meng te po an lo lom ve hle kya jen chuan Zhao meng mol chu angai tu ema ma se yan nen bo rak chatta ka an lo om dun thei mo ero chuan a hlim hle thunga yan po in chu tiang khopa Zhao meng ngai sak tu chhian nei chu alo lom ve hle
an boy na to awanga Dr. Jalmian in mutheilo khopa anti boy te po chu a in thashun thu chu alo soi ve luam boka kya chen po chuan engi athil tumti te zo tin yan chuan beile te tum thu le eng thil po thleng se an ma chon tho tho angai don thu so in kya chen po in alo thlop viau nge kya chen ho nuwa Jalming chu a room lama chawin a thom no vela ching fela reivak lawa yan ron lutin in belok turin ron soma room chunga chuan in matonin an chudun ngal bok yan chuan in thlashung tak hian lokir le na tur khop chuan a hlu che emni ti in a zota Jalming chuan a hlu ti a soi chuan nui pha don ma se a hlu ti ero a soi lo theilaw yan ero chuan thil tam tak a chunga a thlentir to zozai te awang khan a ho ve mi a lawem ni ti in a zot ve boka Jalming chuan a lu lo thing na in a huat lo thu mai ba ka a din mun anga khan ding ve ta se ama po in a ti ve ngei a rin thu chu a lo soi hia lai yan chu in thlashung le zak deuh tak si a nui sukin angai dam tam paule aswal zia asha thu chu alo soi ve bok Jalming chuan yan hne na chuan a ril ru ti nom na tur chawa soi ani lo thu le ama asha chan zia te chu wanga tun huna po abula oma paltlang dun adu na chanani thu po chu chang takina shila yan chuan ngoi rengin alo mel vong mai Jalming chuan ka san bik lawa engkim an pahnia ton tang zel du a ahma a alo soi to ahma ngai na switch off adu chung chang po kha soi le in ama a off le mai thei ani chuan in mangai tak tak an ni lawang ti a shilin yan chu ama maya hun thim tak pal tlang tir atum to lo hul hwala an pahnia mun la taka tlan bo dun tura som hialin engma chu an ta ani tak tak lo ti in thlem zui bok yan chuan study room lama shwai phein Jalming chu apo dowa lekha pakhat chu pe in entira Jawbin li nen pa fadik takan ni ti Jalming chuan a sheve ta chia makati hle a engtiang don son tur nge a shelawa yan po in apa bo rang nuwa doctori cha bi azun mu puya wang chawa a sha thai thu soin re tak chung alaka azep thu chu asoi boka Jalming makti na ala re theilawa yan chuan ramdanga kaltura doctori in ama adu em chan po anom dun zelani chuan una wani bok nen enge mo thlenpal mai alo hlau chin wanga ni ti te chu shil bokin Shanghai akal san theilo chan po chu Jalming wang chuani thu chu a shil boka engkim chu ata ani ang che in midang ku ta hlan mai chu atum lawa ma se Jalming ero apa point har sana tam tak Shanghai in ama chana wanga akaw engkim hlan ngam ri lo ani na thlenga shilin yan po in chung bo rak rit tak laka changa la ombo ri tur chuan adu berani thu chu soi ma se Jalming chuan tlan san mai chu atum bi khau lawa yan chuan midangin an sha chua ama an bitum theidan te po soin chuti chung chuan ian kuta aphur rit tak atla vek tur chungai ngam theilawin an pahnia Shanghai ven himdun chu adu ani yan hne na po nge nin yan chuan pom harsa ati hle a sumdong lo om le ver ther tak tak te omnuk nakara Jalming shwai lu ve chu angam theilaw ma se Jalming ero Jaw family mi le sa ani miawa wangin atumati ru hle thunga ama maya Shanghai chu aven him zo don lo wangin yan chu puiturin angen bok min mangaya ala in thak danglam lawani lom ni ti in yan chu mi tuiting kya wina mela yan po in sum thei to lovin nget takin alo kwa ta vongvonga atuk lama chairman Jaw thlan lam vatlo dun bokin Jalming chuan pa tia kau ve thei ta bokin ma se van doi thak takin ngai thatu ero a to si law anu nen aven him du wanga an lo zep tla thu a shil to thu te po soin Shanghai adam chunga rim taka lo thora sa chu Jaw chung ko mi le sa ani ange yin engta bu chan tur nge shelo ma se a thei to pa aven him tla tur thu chuan a in tiam nge a Jalming chu motor lama kir ma sa in yan chuan apa chu abevele ta thunga engthil po thleng si apa ni thu le Jalming chen puya Shanghai ven him chu adu arin ngai thu soin anun po thap ngai se ain huam tho chu a thin lung chung ril bera chang chuan soin za takin apa thlan chu chibaya bok zui ta bok vice president jang ne na po amiroi pa khan
Jaming ama chawa alo kir le to dante reporter ten an ngai ven hle a yana pui tur lo kir ngei ani arin thu te so yin ma se vice president jang chuan ama da bo ngei lo kir le chung changa chuan yan thil ti ani aring lo thunga an set lak le dan tur lo ngai ven ri top tumin Jaming e ro ngai ven turin ati thunga ami roi pa ina changa achhuak chu jawang chuan lo changin thla alo lak sak mol mola a hnung lama azui ru ke ro chuan motor pheya mi nan zoi ru ti sha in vice president jang ami roi pa chu abi ru tawa thunga jawang chu in lama le tin yan ne na chuan report pe in thalak te po chu a petela vice president jang nen in muwa an pahni chawa an ti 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 a shat phei chuan vice president jang chu a phena chu ani ngei ringin Jaming lo kir tur thu po jawang chuan a sha to ngei rin thu chu a shil boka thala ka mi pa chu damdo in camera an hmu nen chuan yan chuan in anga ti ru hle boka Dr. Jaw thon ve turin jawang chu a shil zuya ama jawanga ala sheve lo bok nen film khur tak en zui turin a cha bok Dr. Jawan thala ka lo hmu ve chuan yan ko let vatin yan chuan damdo ina ami hmu pa nen khan ani nangem ti te azot nga la Dr. Jaw chuan in ang hle in shema se a mel taka hmu chian miaw lo wangin ani che angem ti ero a changam bik lo ti chu alo shil thunga chumi nuwa Dr. Jaw bok chuan sister hua in hun rei to dewa thil thlenga sha chwa le thu shil bokin yan chuan alo ngai ven hle a chum khat anin chunga sarkiu tho chu che thu tin asiam thiama kawa chumi hun chu chairman Jaw boral mani che ani bok thu nen yan po chuan ngai twa zomin CCTV camera ho che ta vek te kha thilpa ngai lo ani ti chu alang chang ta zel boka ma se hun liam deuh to awangin a hmel takero a sha thei to lo thu a soi chu Dr. Jaw chuan shil bokin yan po chu Dr. Jaw chunga chuan alom hle a akawatla thil tam tak chin fel poi turani ti hai lawin lom thu chu a shil ve ta fau bok zana chuan Jaming mu hil thei lo chu yana study room a chuan ron kalin yan vice president jang ami roi pa thalak lo en mek po chuan da vatin Jaming chu amu thei lo chan te chu alo zota Jaming rel ru ha chu alo hnem ve bok Jaming chuan madam lin a betu empty zotin yan chuan alo la be haulawa Jaming chuan bengei turin aduwa yani ro in an bo ro zong zong nen tuna anin hmuani chuan boina dang a thlen thei ti sha in thil chaber ani lo alo ti ve thunga Jaming ngai da ne ro ani ve haulawa an thil tong zong zong chu thil rap thak tak ani dan ama ngei point experience to in madam lin ril ruput mang chu sha thiam sak turin adu hle a afa panai chun nen khopui khata omin a omna po shema si a hmu thei chuang si lo wangin atan ana dan turba ka tuna an thil ton ngat nen phei chuan yan su ama mo berani don thu te shilin yan rel ru ne chu atum hle a engma ngak ringot lo tur le hun rem chang chu lo tura cha in ani lo chuan dam chhunga in chhir thei dan te po chu asoya a fui pa bok yan po in atuk lama hmu chu arem ti ve ta bok Jaming chu alom hle a engkim in share to na ma chon dun zel chu adu dan po ani thu so yin yan po alom ve hle atuk lama madam lin in lama chuan an kal ta nge ya doorbell chu met ve ma se madam lin chuan chanchin bumi lam bok an ni ringin a hlau thong chuan angai sak du lawa Jaming in phone manga arun biak ta ka ero chuan rang taka thau chuak watin awa hon saka yana hotel ve chu makati in alom hle boka in chung lama in beturin an lu zui ta bok an chut fel nu chuan Jaming chuan an boina thlen wang chuan ngai dam dil ma sa in yan po chuan shom ti mel tak le in thiam lo takin nu ti in a kau ta hlola madam lin chu phu zokin a be se lo bok nen a hlim lu tok wang chuan a bianga mi tui luang hiala yan poina thil ton zong zong chu ama thiam lo vekani thu so yin ngai damalo dil ve mol mola madam lin po in a thiam lo zo ka ni thu lo soi ve bokin an lung chedun tak zeta lung che taka an cha zo nu chuan yan chuan media lam abyak to thu le in hnoi lama thu dik tak ngai thatura anom to thu so yin an chan chin chu pon chwa to adu a madam lin ro in yan chuan ator pha mol lawin alangai ngam law ma se yan ro in ti nge ya du ta thunga
reivak lawa building hnoi twal zola chuan chukla in yan chuan media hma a chuan an ni na dik tak chu apuang chhuaka anu kut chu nget taka chelin alaka amo phurna zong zong po hlena tum hle ti te soin media lampo in zona an nga hle a yan ta interview lai chu jang je te pa fa point lo enin vice president jang chuan yan tlom lai mu chu nuam lo ti ma jang je e ro ani ve hau lo thunga apa che du dan te chu soin engtia ti le zel nge atum ti le shanghai chu en kola tum mim ni ti te chu azot boka apa chuan shanghai chairman tur chu ama jang je zo ka ni thu lo soin ani chu kum upalam to ani a en kol turin hun rei anei to lo thu chu alo shila jang je po in apa man ro bok ani le don ti she thiamin adu lo le viawa lung oi vak lowin anin kalsan zui le tabok atuk lama jang meng te in kongka churon ki kin jang je chu bek lian tak akin abai lut au awa apa in adu to lo thu soin an kyanga chen ve chu aron tu malo ni yana in chunga changa ron chuk thla po chuan jang je bek lian tak aka lo ding renga mu chuan makati ve hle a ina om chu an phal lo der don seta jameng chuan ama wanga na ani thu soin thatak en kol chu ati tur ve re nga anga ya yan chuan jang je le jameng te hlim le in nai taka in kom dun te chu melin angai theilo lek lek china jang je la in yana re ro she thiam takin ti boidana thiam si a an hlim tlang viau nursing home ma jameng omlo nuwa athil ei tuilo zia te jang je chuan soi le in ei tur siam turin angen zuya jameng pon phur takalo rem ti in yan po chuan athang kama jang je yan otira tumdan chu alo soi ve boka jameng po in nui hak haka adam ve le kan pe chhuak ngal don ya alo ti chuan yan chu anui ve hoka jang je chu alo ner nang thunga jameng po chaukalama chuan akal zui tabok Madam Lin po ron langin Children Welfare Center lama po akal ngam to a tian kong mu in an hlim dun hle a tian kong po in TV ya nen alo mu dun thu te lo soi ve bokin Madam Lin po in hlim takin ya nan anu mu le to thu te chu a shel ve boka tian kong po in alo lom pui ve hle jameng po ron lang ve bokin tian kong chuan lo ngai to hle a rei taka ombo chan te chuan lam siam zong zong in tian kong po no pang fing fel taka ni boka wangin an mureng thei to lo ti sha in an man changa pia nga an lo tlo chuan alom thiam ma yan alom pui thu te chu lo soi ve rewin jameng po a hlim ve hle chumi nu chuan Madam Lin office lama Madam Lin nen chuan in kom tura lut phein jameng chuan company lama yanan har satna to chungchang bok chu soidun le in ama maya phur ri tam tak phur te chu an soiduna Madam Lin po in ti thei anei lo lu to ka wang chuan alo in thiam lo hle jameng chuan chinfel dan tur asha to thu soin ma se chumi chungchanga chuan yana la soipui lawa apom lo mai po a hlau hle a rel ru ne tura Madam Lin po in chu nge nin Madam Lin po in yan thatna tura ni phot chuan engma ti she anei lem law jameng po in ngai ngam takin atum dan te chu midang sha ve hlau tak chuan aru ka shil zuin Madam Lin po in jameng thu se sha chuan a hlimin alo phur pui hle a chumi nu loka jameng chu jawang chuan ron kolin a omna aron zota aron kal ngal tur thu soin jameng te point engi muthil a thleng ti she thiamin rang takin gate bula an lo nga ka jawang alo thlen chuan yana tha empty an lo zot ngal thwai bok yan chuan shil phal lo ma se a shat nge anga ya sha ta wang chuan lo shwai ni thu shilin board meeting jangking chenan a kau thu le chumi hmuna yan po a thlen fel cha thu chu alo soya Madam Lin chuan ama pai chhuak du tu board member te kya nga a om chu angai to in lama oma chin fel dan tur ngai to zok turin a du hle zoka ma se an dan thei ani si lawa jameng chuan jawang chu mun pakhata shwai tur ti in man mo takin an tan chhuaka Madam Lin an kalsan ma chuan yan re ru ne tura pui turin ala ti fan bok jameng le jawang te chuan chairman jawbin le lawyer chin Mr. He chu an va shwai ta a Shanghai boardroom lama po vice president jang chuan meeting chu kai shwain yan chu anu dik takaron lang chhuak ta bok nen Shanghai nen anin zom na chu engtia ti zel ngi a ril ro dan te an zota
yan po churon ding chuakin an hun ma chon mek chungchang te soin ma se Shanghai ne ne ro chairman Zhao Khan a theina churing tok takin company enkol turin ada ngama chuwang chan Shanghai chu enkol zel la tumin Shanghai alo enkol ma le enkol nuwa thil thlenga changte po in a theina chungchanga chuan director te po chu an mani nge in an chan na an sha chawa be se ya board thau po an ngai to na boi ve noi mai Vice President Zhang Lawin ro le vatin yan lo nuwa thil thleng te soi turin director ho hun cha chu a pe suya alam chan director pahni te po yan wanga company in har sat na to sang sang te chu an ron soi chwa ka yan chu pai thak nge yan tumbok Vice President Zhang po chuan yan ne na chuan company chairman ni theidon lo po ni se board member a share manga alani don thau thu te shilin yan chuan thin rim takin pai thak theina dan anei lo thu chu a shil ve boka Vice President Zhang po in Jawbin li fapadik tak chu ni se a thei lo thu le ma se a fapadik te ka ni miaw lo wang chuan company chat le ma son theinan yan pai thak rem ti le ti lo chu vo ta la ta nga la king yan phone chu ron ri in mi sha lo deuh lai chuan po na a chuak zuya board member te ho po in Vice President Zhang Chanchan a that em a bang chuan yan chairman din mun atang chuan official taka pai thla du na chu ban pharawot pe in an rem ti ta vek hloma chumi nuwa Vice President Zhang chuan phur takin chairman thar tura nominate turan ne yem ti in rotna asiam zui le a phur to viau chu ti lai tak chuan Zhao Meng le Mr. He te chu king yan chuan ron shrai lutin Zhao Meng chuan hoi hom taka thu pha choi ma sa in soi tura nei thu chu a soya Vice President Zhang chuan Zhao Meng chu that taka lo chonin meeting poimo taka ni bok nen a zo lama in byak mai chu a lo rot ve nga la Zhao Meng chuan shareholders zinga atel ve thu soi ve khawin a soi tur nei po a poimo hle thu chu a soya Vice President Zhang poin a lo rem ti ve ta shambok Mr. He chu an la shat chaw be sei thu soi ma sa in Chairman Zhao Bin Li lawyer china ni thu chu a soi ma sa a thu soi tur po Chairman Zhao nge in azia thu soi in Mr. He po in lekha fel fai tak ron phorin Zhao Meng chu Chairman Zhao Bin Li fanudik takani thu chu aron puanga Vice President Zhang chu a phok le paper chu ron po thlak sak nokin amit ngei chuan ena ala ring thei chuang lo thil thlen dan chu makati in a chhong hle a tong chhuana chang po a she lo